Awle hei vawiin chu noodles tui lutuk tak mai kan siam leh a, a chhan chu hei ka fapa Aaron-a te hi ni 27 hian school an lut ve leh tawh dawn a, chumi hma chuan an zirtirtu te hian min rawn tlawh thin a, paper work eng emaw neuh neuh fill out tur leh sign tur te kha maw. A nihna dik takah chuanin keimahni hian kan pan zawk tur a nia, amaherawh chu an fel em em a, hei kan dinhmun an hria, a nau zawk han pawm bawr a, motor a han inhlan vel hi an hrethiam ve, anmahni zawk hian min lo pan thin a. An duh ang ngei khan noodles hi vawi thum ka siam sak na nia kan siam sak a, tui an lo ti ve em em a, ah an pe khaw bawk a. Hei hi an class an head maw an an class an head teacher ber Miss Eleni a ni a, an inngai tawh khawp mai hei thla te an la dun vel a. Ah chuanin hei Miss Susani a nia amah hi Spanish a nia chuan hei pakhat hi ka lo a hming ka lo hre chiah tawh lo a hian thla te kan han la kan in close em em a pawimawh tawp thil tih theihnghilh kha ka nei ta ni maw ka camera kam kha tihianin kan nui bawk bawk a thla te kan la a kan in close a a tha em em a a chhan chu a tih theih ka nei lo a an lo kal chhun hi chuanin ka thiam chhun leh hei ka lo pek ve theih chhun ei tur hi ka lo hluih thin a. Ah tihianin inkungkaihna tha tak hi a siam niin ka hria a, tihianin ka fapa pawh hi an duat em em a, kawng tin rengah tin an school ah hian amah hi amah chiah hi Asian a lo awm bawk nen an ngaihsak em em a, tihianin an haw tawh dawn a darkar khat chuang an awm tawh hnu khanin maw hei ka fapa pawhin a ngai ve aniang an in bye bye loh loh a, aw ka zir chhuah tak chu engkim mah hianin inkungkaihna tha nei tur chuanin. Inbiak pawhna tha tak kan neih hi a lo ngai dawn a ni tih hi ka zir chhuah nasa em em a, a kan in close a ti hian kan titi bawk bawk a, a nuam ka ti em em a, a chu chu ka rawn share zuai chauh a ni maw ti hianin hun hlimawm tak pawhin chu kan hmang ho thei a nih chu Aaron-a teachers te ho nen maw.